Kan rawn kal a ni aw kan han ti a, boruak lo deuh turah te kan han ngai a, amaherawhchu han tlawh kim ve hrim hrim a kha a thain kan hria a, inthlan lai kan sawi ang deuhin Aizawl rawn kal ngai lo hi mahni lam rawn kal a mai mamawh te inhriat kha kan han ti a, vawiin pawh a hun a la tawh tih kan hria a, boruak lo pawh a ni maithei a, amaherawhchu rawn kal hram kan han duh a, chu chu kan rawn tih hlawh thin thei kan lawm khawp mai a, tawngtaina kan thlak tak ang khan kan rawn kal hma hianin zirtirtu chungchang pawh a rawn ti a, tuna kan lak danah hianin quality tak mai zirtirtu kan duh a, tha tak mai kan duh a, amaherawhchu kan ram hian kan lo tlin chiah lo a ni. Zirtirtu, private school zirtirtu tha tak tak an rawn tir a, MA te, MA chung lam te pawh an rawn tir an rawn tir a ni. Chung ang te chu thingtlang an awm duh lo a, an hnawl zel mai a, an hnawl khanin chance an pe a, chumi zat chumi hun chhunga a thawk tur a ni tih kha a ni a. A dawt an han tih leh chhung khanin an ti a, a dawt an han tih leh pawh khanin a panel list ami han hmuh leh pawh khanin Zirtirtu lo ni sa te an ni a, tunah hianin mahni khanin tih tihna ka hriat dan chuanin Aizawla private school khu mi danga sang sarih sang riat lo kha singkhat sanga kai chho deuh vek tawh a an ti a, chuvang chuanin zirtirtu helai rawn kal tura tih pawh kha a school neitu ten in hlawh tur chu kan pe mai chauh an ti a, singkhat sanga te an ti bawk a. Chuvang chuan helaia mi zirtirtu tura kha an rawn kal duh ta lo a, chu chu sorkar pawh kan buai la a ni a. Chuvang chuanin zirtirtu tha tak, tling tak, fel tak han inpek kan tum laiin helaiah te inluah tur te lo vang bawk nen hmun hrang hrangah chung chhuan lam te nen chuanin Zirtirtu hi tumah in a in fill up thei lo a, amaherawh chu kan la ngaihtuah zel a, a panel khan a rawn kal zel turah kan ngai a, chutiang chu a ni a. Tin, kan sorkar hmalakna chungchangah hianin nge inthlan lai khan kan sawi tawh a, hand holding chungchang te, tin sawhthing leh kan thlai tlan bik a te kha hei hi eh, Kan unit kutah leh VEC maw an awm a ni Advisory Board Advisory Board kutah hian pakhat ve vek an hlan a, tah hianin kan thil sawi kha a chuang deuh vek mai a, hriat phah rih lai hi lo zir ula, nangmahni tih theih tur awm te, hemi te atang hian eng engah nge ka luh thei ang tih te in ngaihtuang a, chu chu a tul a nih chuanin tikhanin online a tih tur a ni a, Aizawl kan a ngai lo a. Mobile a rawn tiang a, a department ah te in rawn thawn ang a, hei tunah hianin in eh keimah chan bikah hianin mahni chu kan sawi tlang a, kan CM te pawh an tia, kan policy hi i lo chang deuh vek mai a tia industry hi 45 chuang hi a trade a mi kha industry a nia, tin power ah hianin intodelh kan tumna hianin kan policy a kan ziah tam tak hi a lo awm bawk nen. Chuvang chuan tawngtai pui pawh kan ngai viau a, kan tih theih loh te min tihsak theitu Pathian hian a rawn kawl tir zel hi pawimawh a, chuvang chuan min lo tawngtai pui ula, heng an holding ah te pawh hianin a trade kha a lo tam em em mai a, chuvang chuanin heng an rawn tih pawh kan department a rawn kal a nih chuan lo pui theihna te kan nei nih chuan tih tawk kan lo chhuah tlang a, amaherawhchu pui tlak a mihring lam kha tam a ngai a, hei vawinia Kan Civil SDO rawn kal a, ni dang ang kha ni dawn lo, an nila pek loh tur an tih chu kan pe dawn lo a ni tih kha kan hrilh leh duh cheu a, khaw dangah pawh an sawi a. A hma chuan official ten pek loh tur an tih khan pe lui tho zel mai ni awmzia awm lo a, tan pawh an tang lo a ni. Chuvang chuan heng policy kan kalpui dawn pawh hian nakinah BDO ang te, Civil SDO ang te pawh an rawn thawk ang ka ang khanin hei chu pek tlak loh, pek chhunzawm tlak loh an tih kha chu An thu kha chu kan thu a min ngaihsak a ngai a, ni dang anga political thil a rawn insawi pui vak pawh kha thei vak dawn lo. An mahni hi kan hmanrua te an ni a, kan hmanrua te ber kan rin loh chuan rin tur dang kan nei dawn loh vangin an mahni hi kan hmanrua tur te leh nakina kawng kawng hmuhtu tur chu an ni a. Chu chu hetah hian a kal dan tur te, a hmalak dan tur te, a sumdawn dan tur te a awm vek a, chu chu Vawiinei kan hlan cheu a, hei thil tam deuh kan sawi ni tih kha kan sawi lang duh a, kan policy a mi kan han sawi zawng zawng a khatah hianin hei chu keimahni thu ni tawh lo sorkar thu a ni a, planning atanga rawn chhuak a nih tawh avangin Vawiinei chuanin ih zpm ina kan au hla ni tawh lo a, sorkar au hla nih tawh avangin a official tawh a, chu chu hma i lo la ang a tih tawkin lo chhuang a. Kan policy a hand holding ah hian helaiah hian ka tel ve thei anga, kan chhungkaw in hei chu kan kan rilrem zawng a ni anga tih ang chi te hetiang kha awm a nih chuanin in lo tiang a, online bawkin in rawn tiang a, the department a lo kal hnuah awmah te pawh a chhui vek thei a, chung te pawh chu in lo tiang a, a tul a nih chuanin hei a chhuan a tel awm a, in lo tiang awm a, a nih phone anga hma kan la dawn a ni tih te kan sawi lang duh a, hei hi copy hi hriat lai kan tel chu. China kan lehkha kan han sawi tak ang khanin helai hian VC Wanlei-ah kan han inbia a, official te va bia kan minister in kan la inthlang ve thei dawn lo a, chuvang chuan tuna development khawitute hian hma la chu la chhunzawm zel dawn a, kan video hmasa pawh kha ka tia a tih theih dan awm em te ti thei tlat si lo a ti thei. Kan dah mai kha a ngai a, chuvang chuan helaia hman a theitu tur hunah chuanin kan SDO thar te pawh te nen lungrual taka inthawh tlan theih ka beisei a, helai khawtlang hmasawnna tur atana thei tawk in chhuah a ngai a. Nia, SD electric lam atang khan kan lo hruai lo a, motor inzui duah duah hi khawmpui te awm dawn sia te ka inthlahlum deuh a, a lo theih lo kan rawn tia SDO electric lam atang khan kan lo theihnghilh a. Kan rawn kal ve ngai a, rawn tia ngai lo e, a awm tho a, video awm tho a, video na rawn hrilh dawn chu nia ka ti a, a lo hrilh mai ang a, helaiah town extension atan an duh a, chu chu lo va survey se, ih report min rawn pe mai rawh se, ih helai khua hi tin a chhuahna hianin tower chungchang kha eng in pe hnuhnung deuh hlek a, tawi te report pe se, siang khanin kan sorkar hianin Ei thei tawpin hei si thla vel a ni a, a lawmawm nge lawmawm lo pawh ka hre chiah lo a, mahni chu electric a a thawktute kan ko khawm a, i chin an bial theuh an thim dan record an nei vek a, tah inziak vek a, chu chu kan han la chhuak a, nikum 20 20 2 23 ai khanin a thla kan han lak chinah chuanin kan lo thim zing lo zawk a, Maru chu Aizawlah khaw chuan Electric hmalakna lian tak a awm a, Aizawl khawpui chhung zawng zawng khu thui dum an tia mai a, ABC cable a thlak a ni a, khu khu KM 48 vel kan thlak dawn a Aizawl khawpui chhungah pawhin chuan KM 60 dang a awm leh a, KM 20 chuang kan thlak dawn a ni. Khumi kan thlak dawn avang khan kan lo ti thim zing deuh a, Aizawl khawpui chhung bikah chuan a thim zing deuh a, Cyclone Remal in a tihchhiat kha mi harsatna kan tawh bak kha kan han chhut a, A kum hmasa ai khan a thim tamna awm lutuk chuang lo a ni. Amah chu mipui hian thim zingah hian an ngai tlat mai a, kan sawrkhar velah hian magic ang deuha tha nghal tura ngaihna hi a awm a. Amaherawhchu chu magic government kan ni bik lo a, magic thiam kan ni bik lo a, kan ti tha bik.